Hei rama a ni a chuan class six zirlai a ni a chuan hei nungchang tha tak mai a nia fel tak mai smart tak mai a nia a tih fuh chuan football pawh a thiam lutuk hei what is your name? My name is Cecilia Lancola. Cecilia Lancola a nia hei nakinah a len hunah a la ngai dawn a tun hun te hi hei tunah chuan a sam te hi en ula tiang hi a nia fel hmel khawp mai a. Class ah pawh tawng ngai lo a nih hi. A fel khawp mai, a tawng ngai miah lo. Tihian class ah hei lehkhabu in chhuk a chen a zir char char a ni. Hei David a nia. Lungbial ah an awm a. Ani hi chu kan vaw ngai lo a. Naupang fel. Naupang tih nuam tak mai a nia. Chuan classroom ah te hian hei lehkhabu in chhawp a ni pawh zir char char a aw chuan a thian te hi a ti hlim thei em em a a ruk tak hian tawng tawng miah lo hian thian te hi ti hlim thei a ni and this is Jacob a hei a a a duk deuh mai hei nizan lamah a chen a deuh aniang chuan Jacob a hi Khamrang khua an nia Khamrang ah hian a pa te an awm a tunah hian Zehbawk ah a pi te pi hlawh nei te nen an awm mek a chuan ih Ani hi no a teh lai atangin no nungchang tha tak mai a ni thin a, a u pawh a ro hlu a, a u ro hlu nen hian ang em em a hei tian a u ro hlu a a u ro hlu a second hi ringawt a chuan hei second a nia second curry chu ni lo a ani hi ih a nu chu pi pui a nia a pa chu pu sang lur a ani hi chu. Vuak ve zauh zauh ngai a, kan vaw zauh zauh a ni tian a khat mawi tawk in kan hmu a. Chuan hei Lalnun mawi a ania ani chu an chheih dan chu ka sawi lo ang a. Football hi a thiam mawi in tia an khel thin a. Ei zawn nan chuan hmang lo se kan duhpui khawp mai. An ngei zauh zauh ang tih lo. E hei chu Badura eng lai a eng lai deuh khan teh Badura ni hei. Oh chuan ani pawh hi a pa te nen hetah Mizoram ah eizawnna vangin an awm a. Entik entik ni mah chuan a la kalsan kha a ngai dawn ni. Mizoram pawh a la kalsan a ngai dawn a. A thiante hian an ngai dawn khawp mai. Ih ani pawh Mizoram ah entir rei hi a awm in rin hi Bahadur. I pian tir tawh in awm tawh chuan entik thleng hi awm ang. Ni dawn maw? Ani pawh Hei Zosangliana a nia. Ih Zosangliana hi chu sawi tam ngai lovin ih tunah hianin Lungbial an khawsa a chuan ani pawh hi lehkha zir that peih chuan thiam thei deuh mai a nia. A zir that peih loh erawh chuan thiam thei lo deuh mai a nia. A tan a tan ngai a ni. Zosangliana sipai ni te pawh a tum a hei. Jacob Emmanuel a nia Emmanuel a pawh hi Khamrang khua tho a ni chuan eizawnna avangin an nu leh pa te Khamrang an awm a tawrh tunah ih Zembawkah Grace Mall ah an awm mek a ni chuan Middle School vengah ani pawhin naupang fel leh ka thiam thei nia ka thiam teh kha thiam thei khawp mai a pakhat a ni kan ring chunga pawh hian hei ral pian awng a nia ral pian awng hi leh ka thiam thei ve tak mai thin a nia mahse hei tunhma hianin ih a inhlei ta deuh a tlem in ta hniam deuh. Khelh tui ringawt hi a ni lo a, thiam ve ngai ni. Hei pawh hi Jacob a, Jacob a nia UPC tlangval fel a nia, UPC tlangval fel Jacob a nih hi, hmel hi en lo le Jacob a hi. Chuan hei. This one is Jenny. Oh, Jenny, ay pa khat mai. Oh. An zak an zak ve to to tan ton ni po. Chuan hei Jenny nia a pa chu purin tluang a nia. Pui school a nei ni chuan hei lal enkawli nia. Sila school bulah an awm ni. A dam lo peih em em. Hei S day nia. Pakhat a ni char char a, chuan aw pakhat a ni char char leh lo. A then ni char char tho ang a ngai. A bula mi hi Mary a nia, hei chu an class zingah tawng hnem ber of the world of the world ah kan thlang a. Aw Zoe hei pawh hi Zoe a nia. Hei a hmel an ti lang ngam lo a, a lan hunah an hmel a hmu ve thei dawn lo a ni. An tukhum chiah hmu dawn. A pa te khan an hmel khan hmu dawn lo. No problem. Hei rinpui a nia. Hei chu pawi sawi lo khawp mai a. Yes. A ngawm a awm reng ringawt a tian a len hunah a fa te ho in a class a thut lai te tin. Study hard. Mother dog not play. So let's move. Sit on your place. We'll keep in the YouTube. Tin youtube ah kan dah dawn a tihian an len hunah an en dawn ni class tan an thut lai te in ngai ve dawn a nakinah len rual ten la kim dawn lo a nih chu an thian te pawhin la kim dawn lo a chuan nakinah chuanin eh ka bula thu te hi ei ha an ti ang a oi ram ngaihawm hi chu ngaihawm thin ngawt mai an ti ka hmel hi chu hmu lo mai lo kei hi ih celeb ka nia kei chu.